clear tu zong zong te chỉ vậy là vek ule tôn trong video à chuan kum sang đi song pania ti chua adventure drama film mu nong tak Snow White and the Huntsman clear hawango khong in subscribe le like ka minau me sang vele donia Queen Eleanor ri chu lo lang ma saberin avur tla po chu kara chuan rose par mo tak chu muwa rose par chu khoi atum dala ma aling chuan lo chunin vur var tak chunga athisen far kau kau amu chuan Queen Eleanor chuan do thu samin naute avun vur anga var amoi po thisen angme sen vam hiam le classic covered kara rose moi taka para huang maya chakle tumru nei turin do thu sam ta a hun rei vak lo luwa chuan Queen Eleanor chuan fanu duam tak adu thu sam ange avun vur anga var amoi sen vam hiam mai chu hringin afina chuan Snow White ti an sata a ni khat chu Snow White chuan chawak liam chu anu bula chuan ron thruaya anu chuan Snow White in nung cha te chunga leinat na anga zia mu chuan lal nungil nei le zai dam tak ala ni nge ringa Queen Eleanor thi nu chuan apasal King Macnaghta chuan Dark Army an ti te chu noi chimit turin apadau ta a chung Dark Army te chu an thi chuan maktak main crystal duma an chang zela chung Dark Army te an de nu chuan King Macnaghta chuan sal atana an man me che pakhat ramenai an ti amu chuan mel tha ti na zura chuan wai tangala nupuya nei atum tangala ani nei nia chuan Snow White chuan an lal nu thar tur chu mel tha ti thu soin ani po chuan lom thu soin an open laya anoi na thi san ve thu te hrila an in nei zan chuan ravenai chuan lal pakhat achunga ache dan te chu lal pa nu pui alu lan dan te soin ama nge po chu lu alan ala ni ve nge ringin mi pa te chuan me chiat an ti chiat thu soya chu tia soi mek lai chuan King Macnaghta chu athor tha thei talo ravenai chuan turin alo fai chu ni in ti chuan chem te lain King Macnaghta chu leina na tel mi alo chuan a bit ta si amai le King Macnaghta atha ta ka chuan ravenai chuan a unau pa fina kai ruai Dark Army te chu kul kongka hon sakin a ruai lu ta a Snow White chuan pona man mo taka tlan thom hria ti chuan en chiang tura awa chhuah chuan ama pa nge chu tha ani ti awa muta chu vele ravenai chuan ron bungalin Snow White chu atlan chengal wata pona chuan sipai te chu an no in suan na sa hle maya a thian pa William chu muin ani po chuan chan tumin alo ban ve ngal wata ma se Dark Army pakhat chuan Snow White chu lo man manin a pot sona William pa Duke Hammond ta chuan asipai te chu lal fanu chan chuak turin thu a pe a Snow White sapor manga tlan chet pui tum ani vele chuan a chan tu pa chu Dark Army te chuan thadle in sakora tang chuan an tathata a gate chu in khar manin Snow White chu atlan chuak ve man talo William chuan apa chu Snow White chan turin angena ma se fin chuan manin chan the ani talo Hammond ta te pa fa po chu an sahim nan an tlan cheta a ravenai chu lal nu ni in asipai te chuan da thalam mak danglam tak hi an ron zon lu ta chu da thalam hne na chuan ravenai chuan tunge khovela mel traber ti in zota chu vele chu da thalang chu mishring ruang am takaroin siamin khovela mel traber chu ama ani thu rila ravenai chuan King Macnaghta ta na larin zong zong te chu that vek turin thu a chhuat mi mai le awuna pa ne na chuan Snow White chu lal thisen ani awangin tangkai na ala nei takin ti in tan in a khung tira Ravenai in lalna chan tak nu chuan nimhring te chu an troi ta zela kum engemaw za chung chu Snow White chu tan ina chuan a khung to a nikhat chu tan ina chuan meiche pakhat Grey Tai ti chu an ron khung ve a
ani chuan an khua mesia zong zong te chu an man thu soin Duke Hemon tabula kal atum dalama ama nge po chu an man ti asoya no huai ti chuan Hemon ta aladam ti hriat chuan makati hle ti chuan Greta ne na chuan lalfanu ani thu te hrilin William chanchin te azot ta ngala ma se Greta I chuan a hriat lo thu ni lo chang thung chuti mek lai chuan Ravenna I chuan a khomi pui te tu in chu lai chu lo thirena an no pan laia u na pa nen mi bol lo pai chang reng reng anun an man dan te ngai tu chuakin an no pan laia an lal pa ngai tu chuan lal nu thatak ani thu te soya mi pahni chu an mamo phurtu lo suam thina pu an nia chu mi te chu pa fa an nge nge Ravenna I chuan nuai che taka pamel che takin pamel thatak ani thu a soi lai chuan a fa pa chuan abulami chem chu lain Ravenna I chu vita ma se ani chuan na lo ti lem no hle chu pa o ma chuan a putin sei tak chu tham lu ta a fa pa chu that lo turin a pa chuan a lo ngen lom loma ma se a fa pa chu chhuata chuan tutnokin a thizui ta ngala a pa ero chu chuin lalnu leina danga tak ani zia soi dar turin ati a ada thlanga chuan in enin avun chuara ho chuara thin rim hle amel thatna ani le nan a u nau pa fina chuan an me che man thar Greta I chu aron thruaya Ravenna I chuan le so taka choi kangin Greta I no pan na zong zong chu hi zo sakta veka Greta I chu voi le khata chuan tar ta ngal vek mai Greta I tar ta vek amu chuan Snow White chuan le nat le Ravenna I chuan ada thalang ne na chuan tunge khovela mel thamber ti in zot le a ma se tun tum chu da thalang chuan khovela mel thamber chu Snow White ani thu soita dei mai le Ravenna I chu thin rim le ma se chu da thalang chuan Snow White lung alaf chuan a thi thei to don no thu le me chino pangjok te no pan a hi pangi to don no thu a hrila chu vele fina ne na chuan rang taka Snow White ron thruai turin ti a Snow White ta na chuan chawak lokalin perek on na aron ko huwa perek chu lain alukham hnuaya chuan thuruin am hilder ta daya fina chu ngoi rengin ron luta Snow White chuan lal nu chuan engatan nge ati ti azota fina chuan alung phung e chu angmo ti hril vele chuan Snow White chuan fina chu vitin atlan chuaka fina chu kal khum ta zoka Greta I po chu atuma ma se ani chu alo tar to em awang chuan tan cheve the ani lo ani chuan kalsan turin angena Snow White chu tan chuakin fina te chuan an zui ngala sipai te chuan anron hual wata ma se chau ak te chuan kongko muin tui chepa ina chura tleng lut ta a ti chuan tuipuya zuang thalein waw kama chuan in ham chuak the ta ram chau ak te chuan kong la ko bu chun zom zelin sakorwar omna chuan an hruai thlenga chu sakor chu khalin ram hnuaya chuan tlan cheta a finally a ho te chuan an laron zui zel boka van doi thak takin du man dai hlo mai sakor chu atang ta sipai te chuan an ram nei to em awang chuan ke chuan a thei to pin a tlan che thun zom zela Dark Forest an tia chuan a tlan lut ta a churam duai thi se lo tak ani a chu ta chuan thil khu hi pin chu a thil hi awang chuan thil mak tak tak a hu pha ta a thei top chuin tlan chuatung ma se a to pa chuan ni ko hrelawina tu ta a alal ina chuan Ravenna I chuan thinrim takin Snow White a tlan chuati rawang chuan fina chu a hawa finan Snow White Dark Forest a tlan lu thu a soi chuan ti thinrim zualin fina chu a beng ta hiala fina lung oi no chuan a thil du apiang ti sak thin thu a soya Ravenna I po chuan a ti sak ve thin thu a soi ve bok Ravenna I chuan Dark Forest a naw te an kalngam tak lawa chuan kalngam tur mi zong turin a ti ta thin khal kho pakhata chuan Erika zurui takin a poisa batna ten an choi chalai chu lo langa finally a ho te chuan ran tui pek na Erika lo om chu ron mo in lalnu bula chuan an hruai ta a Erika chu Dark Forest a lo kal to ani awang chuan Ravenna I chuan zel tang pakhat tlan chuak zong turin a ti a Erika chuan chulai hmun chu a la ti a hriat awangin a kal du lo Ravenna I chuan a kal du lo ani chuan tha avawa ma se Erika chuan an puya chan towa dam a thak hlel to lo awangin a hlau lo hle thung Ravenna in Erican an puya chan to ti a hriat chuan Dark Forest a kalin
zel tak tlan bo azong hu ani phot chuan anu pui thi to a pei to sak tur thu a hrila chutiang ani chuan tin Erika chuan rem atita a finally a ho te hruai chuan Dark Forest a chuan Snow White chu an zong ta a Snow White po chu lo harin atlan chiat chun zom le ngala Erika chuan Snow White ke niak chu hmuwa aron zuya Snow White chu thingkung kara chuan a biruta a Erika chuan ron huin aron tham chuak ta a mai chia la no pang tak ani ti a hriat chuan mak ati hle fina te po chu lo thleng ve galin Erika chuan enga tan nge chu nula chuan ti a zota a thil du an pek phot lo chuan chu nula chu a pek don lo thua soya Snow White chuan finally a ho te chuan an tha ve don thua lo soi ve bok chuta Erika chuan a thil du an pelo ani chuan Snow White chu ti rum saka awawa fina thinrim chuan mi thi to te kai thole thei an ni lo thu soin an bum thu a hrila Erikan chu thu a hriat chuan finally a ho te chu a bei ngala chuti lai chuan Snow White chuan rem chang la in alo tlan chia Erika chuan fina chu tlo tluin thil khu chu a hi ve ta Erika chuan Snow White chu zui le ngal patin anang ching le ngala Erika chuan lalnu chuan enga tan nge ati ti azota ma se Snow White chuan ani chu arin lo awang chuan a chang du lo Erika hne na chuan Duke Hammond tate omna a hruai thlen chuan gold sal khat pek tiamin inrem siam pui tum ta a Erika chuan chutiang za poisa pek atiam thei chu mak tiril rutak chung chuan a rem ti ve mai poka Hammond ate chena huna Ravenna in papakhat a chu azalen tak kha lo lang le in lalnu chu tha thei ani lo thole Snow White po al dam thu te aron sil ta loma chuti mek lai chuan William a chuan Ravenna ite mamo phurtu chu lo lambunin alo that tak veka alo hon chuan apa chuan Snow White til dam thu alo hrila chu vele William a chuan Snow White zong tura chu anga la tuma ma se apa chuan a sipai te a chan hnem to em awang le Dark Forest a hriat chen lo awangin a kal chu arem ti lo thung William a chuan kong tam azong ta thawa Dark Forest a chuan thil khu awang chuan Snow White chu boil in rul tam takin an hol vel emo ati a ma se Erika chuan thingtang mai an ni thu hrila akal thap thei zok nan apuan hor chu a hlel then saka fina po chuan sapel thiam dang som belin Snow White te chu zui an tum le ta a Erika chuan lal le a tha te chu miduk dak lo vek an ni thu a soya Snow White chuan lal tan zong chuan lo chang be bok ma se Erika chuan Ravenna i lalu tu chu an lal nge ani thu te asoi tak mi a abula nula chu lal fado ani ti reng hrelo William a chuan fina te bula chuan kal ve a dila an thal kap thiam ka dum sak ta ka chuan an rual chuan an hruai ve ta a finally a ho te chu Dark Forest a chuan rutin Snow White te chu an zui zela Erika te pahnih chuan Dark Forest top thleng to in chuta chuan troll lian tak mai chuan aron bei lau mai Erika chuan alo bei red ve ngal ma se chu troll chuan a thei leng don mai a troll in Erika chu matum lai tak chuan Snow White chuan orol to pa awin troll chu alo aw boya chu troll po chuan outlet khum ve ngala ma se Snow White chu engtin ma ati lo thung ti chuan chu troll chuan moi rengin a kalsan ta a luian va thlen chuan me charual te chuan long mangin al khwa chuan an troya chumi khwa cheng te chu me chia vek an nia an zinga pakhat chuan Erika hliam a boy pui mol mut lai chuan Erika chuan tungai akal pui nu chu a hrilo ti a hriat chuan thil zia a hrila akal pui nu chu lal fanu ti a hriat ta ka chuan Erika chuan engwanga lal fanu ani ti hril lo nge ani ti a zota Snow White chuan ani chu arin lo awanga hril lo ani thua soi thung chumi tlai chuan Erika chuan chumi te dena chuan Snow White chu a kalsana pakhat chuan hetiang ang tin huna engtin nge a kalsan thei zok ti aron zo chuan Erika chuan ama nei tu ti a piang chuan an tor pha thin thu suin a him zok no na kalsan ani thu in lo changa zana an mut lai chuan finally a ho te chuan ron bein an khwa chu an ron hala an ni chu in atang chuan an thlan chuak ngala William a chuan Snow White chu a muta ma se an zinga mi pakhat chuan ron bein ava pan thei ta lo an thom chu hriain Erika chu man bo takin tlan le ta Snow White chu zong halin
mi pakhatin lo man lai chu buin ava than chuaka ti chuan an pahnih chuan man mo tak chuan an tlan cheta a chuti mek lai chuan Ravenna po chu apawar lo zelin mui takin lo oma ano pan laia sual bang ten an suam laia anuin mel thatak ani theina na doi a cham lai te a hre chuaka atu ka lo ni chuan Erika te pahnih po chu lo lang lein a kalsan awang chuan Erika chuan ngai dam madila Snow White te po chuan ama awaga kha khomitin an tor pha chu ein thiam no thu soi ve bok chuti lai tak chuan dwarf ho chuan ron dang chingin an ron man ta a Erika chuan an ho tu pa bait chu hriain chu ho chuan tha an tum thuan soi chuan Erika chuan an chua chuan poisa pek a tiama ma se an ni chuan an ring lo Snow White po chuan Ravenna se baiten an ron zui thu suin ani thu soi po chuan oi lo le chuti ani ta ka chuan lalfano ani thu soi ta an zinga upaber miura chuan king mekna sa fanu nge ani ti a hreta finally a haute po chu an ron bai to le ti chuan an ni chu chhoin an tom himna mura chuan an thoi ta zoka chu mura chuan fairies te chengin Snow White chuan hu nom mati le chuta chuan me chewin zan chuan om ta an zinga then khat te chuan lalfanu ani tak tak an larin che lo Snow White chuan miura hena chuan lom thu soya ani po chuan apa chu lal thatak ani thu lo hril ve bok chutia ka sanen an lam lai chuan midang ho chuan an na te chu dam song hian an thria Snow White wang ani an ring dewa beta chuan engwala puinge ani ti Erika chu zota ani chuan gol wang mai ni to lovin agai na to thu hrila atuk zinga chuan chawak te chuan Snow White chu an ron kai thowa an taksa atang chuan fairies te chuan lo chuaka an ni chuan zui turin an kawa Snow White chuan an ni chu zui zelin sajuk var lian tak mai chu va buta avakal nei chuan sajuk chuan chibai lo bukin chu miran abu chuan Snow White chu an ram siam thale tu ani aring takala an zawai chuan Snow White zui zel tur chuan tulung an siam ta a chuti lai tak chuan thalfang chuan chu sajuk chu ron deng dotin Snow White te chu an tlan son ngal vata dwarf ho chuan thalrun kap tu chu an zui ve ngal bok Erika le Finn te chu in tong lein an in be le a William po chu lo langin Snow White chu aron chana ga san William chu miswale motin ron be atuma ma se ani chuan miswala ni lo thu lo soni vata Finn chuan Erika chu te tuin ma ni nu puite po ven kim zo lo ti na tong khum vela Erika thinrim talu tuk chuan Finn chu thingzunga chuan nor betta a Ravenna chuan unau pa tor chu lo tor pui vein chuata chuan a bok thlop maya Finn chuan unau nu chu tidam turin angena ma se ani chuan chan thei lo Finn chu athita Ravenna chuan alal in tang chuan lung chetakin lo suna Finn haute zinga mi pakhat chuan Snow White chu thalaron kapin ga sa chuan tak side lo dal man lo mai William chuan chu pa chu ano kap lung pal vata gas sa chu a hiam tur lo chuan a thisuita a thian te chuan an zana lan tirin an din huala a tu sam an nge chuan Snow White veng him thlat tur chuan in tiam le in a champo chu Snow White an hlan kal boka hamona te om na lam chuan pan zela William chuan an no pan lai Snow White an kalchan awang chuan ngai dam adila ani chuan no pang mai an ani awang ani ti in a lo chang len boka chumi zan chuan Erika chuan William nena chuan Snow White laka aril roput dan chu hril turin ati a hril lo ani chuan ala in chhir zawk tur thu de thleng chuan a hrila atuka chuan Snow White le William ati chu ram hnuaiah chuan leng donin lal nu ani huna chuan an khovel chu angoi le vek arin thu William chuan soya mipuite chuan Ravenna chuan ho hle a Snow White ala dam ti a mipuite dan hriat chuan atan in do po an huam marin thu William chuan soya ma se Snow White chuan mipuite chu a hui khom thiam a ring lo thung ti chuan an pahnih chuan in thlahlel ti hriat tak chuan an in fop ta a William chuan apple a pe a Snow White po chuan lom takin a kei ngal bor maya chu vele a tho thei ta lo chu apple chu tur lo ni in Erika Snow White om no ti a hriat chuan William a tak tak chu khai tho ngal vatin zong tur chuan an suak ngala pakhat zawk chu Ravenna William le ma chang alo ni a Snow White lung na ka tum lai chuan Erika te chuan ron chan manin Ravenna chu chawa ka in chi changin a tho bo ta bala
Snow White ti tur chu lung che takin William a chuan a pu avong vonga Eric a po chuan dwarf te chu Snow White ti dam tur chuan a ngena ma se an ni ti dam the rual ani lo William a chuan ui tak chung chuan a fop ta a dwarf ho chuan Snow White ruang chu hamuna te omna chuan an zon thleng ta a chumi zan chuan Eric a po chuan Snow White thi chu a tur hle a in do na thi thep thuma anu puil anun na chan dan te soi chuakin anu pui thi luwa phei chuan bidang angai to to ngai dau thu te le Snow White chuan anu pui thi to a hria chhuat tir thu ti soin lung chetak chungin avel him zo lo awaga ngai dam dil chung chuan mang tha nan a fop ta a akal san lu lok chuan Snow White chu mak tak main aron har chuak lol mai chuti mek lai chuan William a chuan Snow White phuwa la turin apa chu alo nor ve na samaya ma se apa chuan ami te sahim na agai poimo angai thui na chang tunga Snow White chu ron langin an bula chuan aron kala Ravenna I tha dana hria thu suin an ni chu aron fui phur loma Ravenna I lavna hnuaya ai chuan thi thak thlenga do adu thowa soi chuan mi poite chuan an thlop zelan tirin an aurual thup loma alal ina chuan Ravenna I chuan mei se tam no panna chu lo hipin alo in ti chakna sa ve mai poka Vartiana chuan Snow White le asibai chu Ravenna I do tur chuan chuak ta a dwarf ho chu tui chepaina atang chuan get chunga chuan lu ruin veng tu te chuan thata Snow White le asibai te chu ron tlan zelin dwarf ho chuan get chuan lo hon saka get chunga chuan Ravenna I sibai te le Snow White te chu anin beina satamaya Snow White chuan Ravenna I chu boin a om dalam pan chuan kan wala Eric ali William te po chuan lo muin an zui ve pal fata Snow White le a ho te chuan Ravenna I chuan du chilta ma se ani chuan crystal dum sur tirin chung crystal te chu sipai ang taka chanin an ni chuan be ngala chutia a in sual boy lan chuan Snow White chuan Ravenna I chu haba be ngala ma se ani chuan alo ni so le Snow White chu man betin a chem chu a paisaka mei ala te chuan dingin olsam taka ti lum mai thei ani lo thu soi chung chuan a in tho sa a Snow White chu vi lum tum le in ani chuan lo in dang manin abit le ta zoka Ravenna I chu a hiam tur lovin a topa chuan ada thang nuaya chuan a thezui ve ta ani Snow White lal nu ani ta ka chuan thingkung te chu ron chor no le in ami pui te po chuan lom takin an lal nu lal khum lai chuan no thlir thapa chuan a top ta ani khati zong khatun trumatan chuan ni le phot sera thlir tu zong te hun man nuam le vek ule